Khai le. Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Kan hnubih laiah bawk khan bengin dawh zui leh nghal zat teh ang. Khatia Lianvunga'n ama duhna leh ngaihtuahna ang taka an lal leh upate beng pawh thlen lem lova an leido khuan va dai lut ta kha. Hmelma karah pawh chungnung takin a han che kha a nia. Eng nge an chin ni ta zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Pasal tha Lianvunga leh Dengi, Ziaktu, Laltena Khiangte, Bungriatna. Lianvunga leh thianten zanriah chhum hun vel atanga thingse kung awn du mai leh nuam zet mai atanga lungrang an bih reng lai chuan an hnu um a rawn liam hmel awm reng an hmu mai lo va. Ni e, lungrang lal ina awmte lung zawng a awi pawh a ni bik lo. An ngam lo val an lo lang a, an hnu han bih zui an ngam ngang lo va, an ngawi a ni mai zawk a. Ngam lo chala chil hnawm pawi zia takin an tawng mek a ni a. Chhaihkawlh leh zual an hlau pawh a ni ang. An daingul pasal tha awm si lo nen. Lal leh upa te ka atangin ruahmanna engmah hriat tur a awm thei lo. Chutih laiin khatia Behliang mun hun velah ral an rawn lan thut a, an liam leh tak hnu khan ruang seng hawiin an buai zui hle a. An buan chak tlang thawm a. An khaw awm thei ber fapa leh Lal fanu pawh ka nula tia keipui sa hauh bur tu chuan Zathanga laka a thang tlawm lutuk kha a paidam thei hlek lo mai a. A thiante bulah Lal dawi zep lutuk hnuaia kun reng pawh ka duh hleinem. Khatiang mi pathum lek te chu kan phil thei awm e mai a ti ngul ngul reng mai a. A chapona chuan Lal fanu hmuh lai ngeia han mualpho kha a paidam thei mawlh lo va ni. Lalluka atanga an upa minin, Tlangval teh u, kan vanduaina hi nasa em a, rilru dang pu lovin kan tawrhna hi kan tuam dam phawt a tul a ni. Tun maiah zawng hmelma lamah hriam chawi tur pawh kan awm lo ve tia a han sawi dap dap te chu tlang thawma rilru fuihpawrhtu a chang zel mai si. Lungrang tlangval zinga hu vangah ber tia chhal ngam ngat chuan Rote kawla se pa ang deuhin a duhna lama hruai tur zawng a haihchham bik hlek lo mai. Ni pawh khawthlang kawlah sen ruih tawh a. Bulliana chuan, Saw mi paruk lai te sawh, ralthuam nena infam an va han ang ve tiin a thiante chu han kawm hmu thuai a. Zathanga chuan, A nuam dawn e, lo kal tak rawh u. Thapui ka thawh dawn dek dekah kan tawp leh mai sia, ka tha za pawl a reh hleinem tiin phur sur hian Lianvunga chu a rawn melh nghal a. Lianvunga pawn kan hnuah ngei an rawn liam chu ni phawt mai le. Lo ngai tak rawh se. An lal in atanga tanin an khua sawh mai vapa kan chan tir vek anga ti nia a han ti zui ve bal bal a. Mahni hriam humin an lo tang nghal teuh mai. Lianvunga chuan, Kan hnu bia liamah in ngai rawh se. Keinin an hnu kan zui hla vanga pakhat pawh kan chhuah lo vang a han ti a. Tuibur hmuam dai mawlekah an kalna hnuah chuan thawm an hre zui ta nghal a. Tlang thawma chuan hma rawn hruaiin, Kan ram valah kher chuan tuin nge keini hi min phak ang ni? Herhse tlangah ka ila, a chhip atang sawn dar nam lui kuam zawng zawng chu a lang vek alawm. An mei khu emaw, khua in min thim hnan a nih pawhin an mei eng tal zawng kan hmu em em ang. An muttui laiin kan phil ang a, ka chan darh vek ang. Ka chet sual a zarah min vawrh tupa phei kha chu ka chanah dah ang cheu a rawn ti a, ngam lo nei awm reng pawh hian a lang lo. Rawn kal zelin anmahni pawn lan chian viau hnuah pakhat chuan, Lalthu hmu lova kal kan ni si a, kan chet sual lova ngai dawn a ni. Khuan hal ta hial a nih phei chuan a han tih lai mekin Tlangthawma chuan, Hmeichhe thu dawn mai maiin mipa in tibuai mah ta che. An lu kan tan vek hnuah engtin nge mei an chhuah teh lul ang ni a han ti zui khur khur a. Lianvunga te hnuai maiah chuan rawn kal tlangin an piah dar nam lui hnar lehlam tlang sang ve tak hersa tlang an tih mai chu panin an liam zui ta. Lianvunga thin so balh balh chuan tih dan tur a han suang tuah zung zung a. An lal thu hmu lova lo kal an nih zia han hriat khan a rilru siam mai dan pawh hre bik lo. Lungrang ho an liam hnuah thawm dim deuh takin lei an han chhuk a. Lianvunga chuan, Kan ral a tlang sawh an pan ni ngeiin a lang a, min phil an han tum vei chu kan phil let ve thung ang a han ti bal bal a, an hnu an zui ve ta thung. Kawlah ni a her liam a, thing hmunah phei chuan a thim zui deuh nghal ruih mai. Hmelma te thawm hre phakin an awm bawk nen Lianvunga ruahman angin an insem darh a, herhse tlang chhip lamah thawm chhuah hlek lovin an tawlh chho ta them them mai le. Lianvunga'n inthiar thawm a han hriat chuan engvang ni maw a han khi vei suk a. Chu lungrang tlangval han inpaih thawl thawm lah chu ngaw hnuai reh takah chuan a ring vei fu leh nghal a. Hnai takah chuan thil a hmuh ve theih mah se mit a vai rum rum tawh a. Chu pa in a inthiar faina tur hmawlh te an elh ri tliak rap rap chu Lianvunga pawn a hnaih tawh kher mai. A thawm a rawn tho mai dawn tih pawh hria a, a chem sei rang mai chu hum nghet salh salhin thingkung lian zet mai phenin a han ding mar tham tham a. A lam pana pen ri a rawn chhuah rual chuan rawn pen chhuah leh a chem vai chu han rual nghal a. Lungrang tlangval chuan eng nge lo thleng tih pawh hriat hman hmain a lu chu boruak ah leng nawlh a. Rawl chhuah hman hlek lovin lu nei tawh lo hian a han awn ruai ruai a. Lianvunga chuan rang takin a tlu tur chu han ṭham ding chawt a, a lu boruaka han leng nawlh pawh chu a chemsei han hawlh chhuak leh zawk chuan a vit fuh chiang kher mai. Thisuk tih te chu mite sawi zawng lo hre ve ṭhin mah se, chungin a tihbuai ve hauh loh Lianvunga chu mahniin a han khi leh suk a. A ding lama hum a chem hmawrah ral lu tang vu vu chungin a mi vawn pa chu han mut riai riai a. A lu chu a sahmim hnawh pur nan a hmang zui ta hmiah mai. Panga chiah ni ta han ti supin tlang chhip lam panin a tawlh zui ve leh ta. Tlang chhipah chuan thawm an dim lua lo bawk a, an che vel leh tawng thawm a awm reng a. Tlang thawma chuan, Rawn chhuk teh. Meikhu pawh i hmu thiam lo te a ni lek lo maw? Tunah chuan a khu mai ni lo, meide pawh langsar hle tawh tur a ni tiin Ring deuh lung hian a thianpa thinglian atanga khua chuantu chu han au a. Phun zui bul bulin helai ruam hi zawng an pel hman lul lo vang. An che fuh pheng khah thlamuang takin an awm zui ngei ngei ang a han ti a. An thianpa rawn chhuk fel chauh tihah amah chu han lawn zui ve nghal a. A beisei ang hmuh mai tur nei bik hek lo. A lawn sang zel a. Hla tak thlengin a mit a han len ruai ruai a. Chutih lai chuan a hnuai atang hian na tuar thawm a rawn chhuak ta thawt thawt mai le. Khatia Zathanga han tla fal ta khan hmelma te awmna chu an thawm atangin hai hek lo. Fimkhur takin a hnaih zel a. A thiante han ngaichang ve hle naah lu lak chem nena inkau reng chung zawngin a nghak reng thei ta hlek lo mai. A awmna lama rawn hnai thingler atanga a rawn chhuk hlim ber chu a rawn bawh ta thut mai a. A hmu lawk lo tu a baw ni bawk a, a chet pawh fuh kher mai. Chu pa chu dar kau hawk khawpin a han sat a, mahse chumi rual chuan na tuar thawm a rawn chhuah lo thei ta si lo. Thei leh thei lova tlan a han tum chu pen khat bak a pen hman ta bik lo. Zathanga chem rawn vai nawn leh chuan a lu uai hnawp khawpin a rawn sat a, a tlu ri zui ta dup mai. Tlang thawm a lawnna thing bula awm pathum te pawh an rawn ding rual thawt a. Mahni hriam theuh an han chuh hman chauh tihah Lianvunga fei bung rawn thlawk chuan pakhat hnung zang atanga a thin hnuna lawr tat khawpin a rawn thil a. Chumi rual deuh thawhah bul lian a rawn dawk zawk pawh chuan hmelma pakhat chu a sat lir zui ve tawp mai. Rawl chhuah chunga han tal tawp tawp chu han bawh zui nghalin a sat zui chawrh chawrh a, a ṭe rei hman ta bik lo. Lianvunga pawn a fei bung vawm kha rawn um zui zatin mi pakhat mang ang hawi phi ruai lai chu a rawn bitum ve bawk a. Ani zawng Lianvunga chem vai vawi khat pawh dawl lovin a lu leh taksa hrang nawlhin a tlu nghal a. Lianvunga vawm pa lia vial ngawl ngawl leh na tuarah ṭe vawng vawng chu chem hriamin ruh leh tisa han fuh rik chawk rualin a reh zui ve leh hmak mai. Tlang thawm a chiah bang ta. Ani lah khan na tuar thawm a han hriat tir khan a awmna hai rual lovin a rawn au tawh si a. Hmanhmawh tak a rawn chhuk a han tum laiin a thiante chiau ngawih ngawih thawm a rawn chhuak zui leh ta si a. Thingzar vuanin a han ngaichang deuh a. Engmah chiangin rawn hmu thei tawh lo mah se thil nih dan tur awm chu a hai lo kher mai. Thawm nei lovin a han tawm zui na a, a awmna chu an rawn hria tih hai rual lovin. I rawn chhuk ve ngam na nge? Rawn ti thum chhuk chu a hre zui ta. Chu aw lah chu tlai lam deuha hmachhawn pa rawl ngei kha a ni tih hai lo nasa mai si a. Anni ho lah chuan an rawn kal khah chiang takin an lo hmu a, pakhat chiah bang tawh tin chiang nasa mai si. Bulliana chuan, A rawn chhuk muang deuh a nih dawn hi, tah hian mei nun ila, muang marin kan lo nghak anga ni mai alawm a han ti a. Nui thum hakin a rawn zui nghal a, an chunga awm tlang thawm atan kawng a va han vang tak em. A chem zawng lak ve mah se a fei erawh leiah a dah si. Mi pathum lek te chu tia an let atama rawn chhuahpui a nih laiin kar lova amah chauh a bang ta tih pawh hrilh chawp a ngai tawh bik hek lo. Zathanga chuan, Ka han pawt thlang e. Nichin khan zawh fel law law tur a nia, hna hnih ka insiam a nih hi han ti a. Chutah zawng tlang thawma chuan, Ka rawn chhuk e, a rawn ti ve ta ngawt mai a. Hmun leh hmunah chuan mihring ruang am chu la hmuh theih a, an lo hual tih pawh rawn hre thei mai. Han che ngawt dawn se, ralthuam nen an lo inring lawk dawn tih hre si. Thawk han la hulin aw an thian ngawt a. Zathanga chuan, I rawn kal lamah khan kei hi ka chanpualah min tia ni lawm ni? Hei zawn buai ngai lovin heta hi ka awm e a han ti chhur chhur a. Thisen rim thang huam huam lahin chulai tlang chhip chu luah khat zo va. Tlang thawm atan beisei tur dang awm mawlh hek lo. Min lo en thla ring a ni maw a han ti ve ngawt a, nui thawm bakin a rawn chhawn lo. Chutah, a ni a hnu, ralthuam dahin han zo fel law law ang hmiang a rawn ti ve a. Zathanga chuan a lo pawmpui chiang kher mai. Tlang thawm a bawk chuan, I thiante khan ralthuam an lo che lek lovang tih min tiam thei em? A ding chang zawk ni mai la a han tih lai mekin Zathanga chuan, Sawi leh chuan tur a awm lo, tharum a chin fel chi a ni. Ka nunnai la nih phawt chuan ka thiante hian a puak ngatin khua an pu lut ang che a han ti a. Chu tawngkamin tlang thawma den dawt rualin Lianvunga chuan, I chak a nih leh kan thian a lu tal chu min hawn tir a ni ang chu han ti ve a. Zathanga chuan nghak thei tawh hek lo. Khawnge i hriam chu rawn theh phei teh tiin a ipte pui chawpin Lianvunga chu a han pe a. Khawtual faiah chuan unau hmelhai tih vel tur chauh a la ni a, ngaw hnuaiah thung chuan engmah hmuh mumal thei tawh loh. Chutih laiah khawkhat buan chak ve ven an inkhuai nuai chiang chiang mai chu an thawm a na ngei mai. An thum leh dawp thin a, a chang chuan an inkeuh leh dup tih pawh hriat theih a. An pumrua indawr tawk hle mai si a, Lianvunga te pawn an thianpa zawk nge che fuh a, hmelma lam zawk tih pawn chiang thei mai bik lo. Mal leh mala inchauh an nih vangin dik lo taka lo inrawlh erawn tum hauh lo va. Tlang thawma pawh thih tha tak meuh meuh atang a ni bawk a, tlai lam nen kha chuan midang daih a ni ang e tih mai tur a ni. Eng emaw chen hnuah Zathanga chuan rawl rawn chhuah thawt thawtin, Pasal tha Lianvunga leh thiante kan tlawm ngai lo tiin Thapui a han chhuah tak tak mai a. Tlang thawma pawh tawlh rawk rawk a. Thingkung a intau ri chawrh thawm a rawn chhuah rualin tlang thawma pawn na tuar thawm a rawn chhuah ve ta chiah mai. A han zawi deuh hnawk chu remchangah lahin Zathanga chuan thingkung a han tau tir chawrh chawrh a. Kar lovah nikhua hre lo zui tih hriat takin rawl chhuah tur reng a awm ta lo. Zathanga chu duh tawkin a han che zui a. Hmelma pa zui hnuang tawh chu rem zet hian a kha be leh a tukhum lama han vuan a. Thapui nen a han thuai sawk mai chu ring ruh tliak ri a rawn chhuak thawt mai ni. Zathanga hah lutuk chu a rawn thaw huam huam a. Thlantuin a bual zui mai bawk a. An thawmah inbeihna a zo tih a hriat rualin a thiante chuan an rawn hnaih thuai a. Bulliana chuan, I tha em? A zal ta em ni a han ti a. Zathanga chuan a chhang mai lo. Lianvunga chuan, Pasal tha chuan hliamtei nei emaw chu a han ti a. Chutah zawng Zathanga chuan hnehna nui thawm a rawn chhuah ta huk huk rawh a. Kei zawngin ka hneh hram hram a ni. Nang chu ni lah kar lo vai phek phe len thei tur a ni a, eng harsatna mah ka nei lo ve tiin a han vei zui thur thur a. An rilru ah huaisenna rawn thang lian mek hi ral tam tak tan pawh sut tlang harsa tham zawng a ni tawh ngei ang le. Lianvunga'n, Ruamah let ila, zanriah buatsaih phawt ang u hmiang a han tih chuan an ral lu te nen bawr takin an let leh ta. Darnam lui hnarah zanriah ten han buatsaih te te a. A thianten lungrang hal darh vek an duh viau laiin Lianvunga chuan, An lal thu a rawn kal an ni lo tih kan hria. Pawisawi lo zawng zawng te nena an tawrhna thlen kher lo pawh tha e. Hei an phu tawk zawng an hmuh tawh hi maw tiin an milu dah khawm chu a han thlek a. A rilru chuan tih dan tur fel tak a nei vek tawh a ni. A tuk zing ni rawn chhuah mek lai chuan Lianvunga te pawn thleng hla tawh kher mai. Ral atangin an khaw ram pawn thlir leh thei tawh a. Chutih laiin lungrang lamah erawh mang anna leh hlauhna namen lovin a tlak bawk ve thung. Naupang zing sava ve turin an khaw kawt chhuah lungdawh bulah milu paruk ngawt mai lo inkhai then nulh nulh an han hmuh chuan bak lengin an tlan let a. A khaw pumin a nghawr chhuak rang ngang mai. Zan lamah pawh khan an buai ru tawh reng a. Zawlbuk kai tlangval zingah tlang thawma leh thian deuh an awm ve ta si lo kha an chin an inzawt kual nasa a. Mahse tuman an chin an hre si lo. A rin dan an nei thum a. Mahse tlang thawma kher chu a chin a mawi lo zawng leh lal thu lova che chhuak anga han puh ngawt chuan ngam lo a ni ber a. Ruang an seng hawi hnuah Zawlbuk tlangval rual pawh thin thiin an awm zui thei lova. A chhan chu kha leisen tlangval ina vauna aw thang khawk kha an beng a la ring hle mai si a. Tlang thawma te avang chuan an rawn let leh mai ang tih an hlau a ni. An val upa pawn khawtual khata cheng za engkima inmamawh tawn leh indo khauh tur kan ni a. A tua mah hi mahni thlek a thlek ngawt ngai a ni lo. Dam leh tlang khatah, thih leh ruam khatah tih hi kan chakna hnar a ni a. A ni reng fo vang a han ti chhuak ve hial kha a ni a. Lianvunga rilru erawh chuan an dinhmun leh an khaw boruak a theihnghilh lo va. Lungrang tlangval an hnua lo liam te pawh an lal thu hmua lo kal an nih loh thu a hriat khan rapthlak tak leh thawng dawt khawpa an lu kawt chu a khai kha a duh tawk ta a ni a. Mahse hetia zawla dawhna hian harsatna dang a la ko chhuak mai angem tih zawng sawi mai thei pawh a ni lo. Tlang thawm a lu phei chu amah hre chiangtu tan chuan hai rual ni lo mahse a hmai him dam lai pawh awm lo khawpa sawisakna hnu nen a lei a chhuah zul mai si a. Hmeichhia leh naupang phei chuan en pawn en tha ngam lo. Mi tam tak Lalmualah mang angin an rawn pung khawm a. An hmelma te kha an rawn lang leh mai ang tih an hlau tak zet zet a. Lal Luhka atangin an upa min chuan, Lungrang mipui te u, hlauvin mang ang suh u. Ral rawn langin chhiatna dang rawn thlen tur ni se, kan tlangval te luan rawn thlen lai hian chet an thawh daih tawh ang. Tui taka kan mut lai khan min liamsan daih tawh zawk a nih hi han ti a. Mipui mang anna pawh chhuak huai huai mai. Upa min bawk chuan, Kan tlangval ten tuk thun ei khamah dai han hrut se, kan naute ruang pawn rawn hawn thei mai ang a han ti a. A sawi ang tak takin tuk thun ei khamah val upa hova chhuak te chuan herhse tlangah an tlangval te ruang chhawla lo inkhu chuan va hmu ta mai a. Val upa chuan, In duh aiin in tawng hma nih ngei dawn hi. Anni kha zawngin hlau chungin engmah an ti lo tawp mai tiin ama hriat tawk lek hian a han phun nuah nuah a. Harsatna pumpelh tura tlan ta vang vang ni se, helaia che leh mai tur an awm dawn lo tih a hre chiang bawk a. An khuan chhuahsan hnu khan an la rawn bih zui tih pawh hrethiam vek mai. Hetih lai hian lei sen lam pawn ralmuang tan leh tawh viau mai a. Hmeichhia te pawn daiah thingphurin mipa tel lo pawhin an chhuak ve leh ngam tawh a. A hma anga a zalen leh ralmuang zawng ni thei lo mah se nunphung pangai an zawh ve leh mek tawh a ni. Lianvunga hming min an sawi zing ta deuh chu khaw chhunga awm ve reng tan chuan hriat loh sen pawh ni tawh hek lo. Khuangsanga te thian ho beng a thlep nasa thin kher mai. Chapchar aw len lai chua an han ram chhuak pawh Zawlbuk ah sawi hlawh lo thei si lova. Khuangsanga te thian ho tan hun tha inhawng ve leh ta tlat mai le. Roliana chuan, Kan hna zawh fel lo kha tun hi tih zawhna hun tha ni mai lo maw a han ti a. Khuangsanga chuan, A ni dawn tak e, a hma ang mai mai kha zawng a ni tawh lo chiang kher ang chu. Khu hnam chawm nula vang khuan min nuihza siam nan min han hmang a maw? Ka kut mai ni lo hian ka tawk dawn khawp alawm. A tul chuan a hrawk hrui chhah pawh ka pawisa lo va nia. Mahse zak tak leh hrehawm taka nun hmang turin la dam se ka duh zawk a han ti a. A sawi zawng pawina thin a rim chu ni zui mai. Lal fapa Ngursanga chuan, A hmain kan lo hliam tawh si a, bum chhuah ngaihna a awm tawh hauh lovang a lo ti a. Anmahni khawtual nula ngei khawih turin ralrel ropui an han nei a. Dengi leh Hrangi hi inkawp chawt leh thian dang pawl tam lo tak an nih vangin an pahnih a phir mai chu an rel ta hmiah mai le. Roliana chuan, Lianvung hi kan ven deuh chu ngai ang. Tunah chuan hei amah mai pawh a nih tawh bik loh hi hlauthawng deuh tak hian a han ti a. Khuangsanga pawn a duhthusam ang ngawt zawng a ni thei lo tih hre chiang ve kher mai. Duh tawkin Dengi chungah han che se, Lianvungan a hriat tikah chuan buaina lian tham tak a hmachhawn ngei dawn tih chu hmu tlang ve vek a. Engah a pa thih rual te khan a lo thih ve daih loh ni a han ti ngawt a. Tunah zawng hmusitin hnuai chhiah teh mah se, mahnia engkim ti theiin a lo puitling ve tawh miau a. Thisenah lah an ngam bawk si lo chuan an hlimna rei lo te chu a rawn luah lan leh ta. Chutah Lal fapa chuan, Tih dan tur a awm thei mai ang. Ral chetna angin kan lan tir ang a, an nun pawh kan la law law mai dawn alawm. Duh leh lungrang dai thlengin hnu kan siam ang a. Ral bawh hunah Lianvunga te chu hmatawngah kan hmang tawh mai ang chu tiin fing takin remruatna tha zet mai chu han nei leh a. Chutah zawng an phur ta ngei mai le. Lal fapa chuan, Kan farnu te aiin fak leh sawi an hlawh dawn reng reng. Heng kan tana tha leh tangkai ni hlei lo te hi chu an dam ve reng pawh tul hran lo va han ti leh a. A thiante chuan an lo pawmpui ngang mai. Chutiang taka remruatna fing nena remchang an han dap takah chuan ni hnih khat lekah hlawhtling nghal lo mah se an tana hun tha khuanun a rawn pe dawn ta ngei e. Dengi leh Hrangi chu rilru nuam lo deuh tak chungin tua thingphur an ngai ta miau si chu midang pawh zai lo leh rang taka let leh tumin an rawn chhuak dun ta ngei a. Thal ni chhuak rum tak hnuaiah pawh Dengi hmel thatna chu nitin hian a zual zel ni hian a hriat a. Hrangi rawn sawmna lamah mai pawh a chalah thlan fim a rawn bawl nghal a. Boruak erawhin a lum huk huk mai nen. A puan lukhumin a khuh phak loh chinah a baksam tlem rawn lang kir deuh chhap te chuan chu nula hmel chu a chei mawi ngang mai. A tawk chauha hmui han chhah deuh te lah Vani an ang maiah tai ni hian a hriat a. Khuanu zarah a hrisel em em mai chuan a hmel a ti eng bawk nen buaina chhumpui piah lama lengah hian a awm tak zet a ni. A nau ṭam tlei kawh deuh lah mai leh a mawng vawng deuh laih mai te hi Tlangval te mit ti tlaitu tling ngat mai si a. An khaw tlangval hu vangah deuh ten dovin Zawlbuk lamah te mawi zawngin a hming sawi duh lo mah se, a taksa mawi nei erawh hliah khuh rual pawh a ni tawh lo. An ina kai ve chhun te pawh Zawlbuk lamah fiamthu ti takah sawi zui hlawhin mi chuan kaina tlak lova chhuah tum thin mah se, Dengi nungchang mawina chuan tlangval tam tak chu dan rual lovin a hip ve mek zel a. Tue mawina a deh hnu tia sawi bawrh ban tum reng mah se, Dengi thatna zun zam chuan chuai mai a tum bik hek lo. A rukah hrang nen an rawn chhuak lai lo bih reng tu Khuangsanga te pawh chuan an mitina hmuh chu rilru inpawm duh lo mah se an thinlung zawngin a nihna dik tak chu a hai bik mawlh lo ve. An thian dun chuan thing ro an han fawm bawrh bawrh a. Hmun khatah la khawmin thawm an han chhuah karh karh lai hian Khuangsanga te chuan an rawn pawh ta hlawl mai le. Dengin Khuangsanga te han hmu thut mai chu Awi ka nu tiin hlauhna in a khat nghal a. A thavah manin a khur nghal zawih zawih mai. A thiannu lakah himna zawngin Hrangi hnungah chuan a han ding vat a. Hrangi chuan, Heng lam lamah tin rawn lan ve nawlh a tiin pangai taka lan a han tum hram hram a. Mahse Khuangsanga te hmel chu dik mawlh hek lo, nula tan chuan hlauh loh har tak a ni. Khuangsanga chuan, Tunah chuan nangni chhan tur hian tum an awm lo. Kan thu in awi leh intuar nasa lo deuh a ni mai tiin chem a rawn hum run mai nen. A hmelah chuan pawisak reng nei awm pawhin a lang lo va. Hrangi chuan, Hei, engmah tih tum hlek suh u. In rawn hnaih vaih chuan ka chek cheu a ni mai tiin a hreipui chu han lek kang ve a. Dengi hlau lutuk erawh a ding hlei thei lova chha chu ni e. Roliana leh Lalfapa an rawn pen hma ve mek laiin Hrangi bawk chuan, In rawn hnaih leh vaih chuan ka au vak a ni mai a han ti leh a. Lalfapa chuan, Dang thler vek pawn au mah la, i unaupa ve khan a hre phak dawn lo. Khaw chhungah nangni chhan tur cheu hi tum an awm lo va rawn ti a. Hrangi chuan, In ngam a nih leh min that ro. Chuti a nih loh chuan nangni thu hian kan awm lo vang a han ti let ve leh kha kha a. Khuangsanga chuan, Chu chu kan tum reng pawh a ni. Nangni in lo piang ve hian buaina bak in thlen lo. Tunah pawh hian in dam rei mah mah tawh a ni tiin a rawn pan hnai leh ta tlat mai le. Hrangi pawh a buai tak zet zet tawh a. A hreipui te zawng a lek tlang tak tak ngam dawn lo tih pawh a lang reng a. Aw sai dar darin, Ka au tak tak dawn a nia han ti ve leh hram a. Chu chuan Khuangsanga pen pawh ti tim chuang der si lo. Heti laia eng emaw mawlh tlat tu leh a thinlung bawh tlat tu avanga hma lama liam puat puat Lianvunga chuan Chalthei kawr lama pan ding zel a. A thiante biakna pawh ngaihsak mang lova rawn kal hlawk hlawk chu a hnung an rawn um ve dawr dawr zel a. Chalthei ruam chu an hma mai a awm tawh tih ah hmeichhe han ṭe ṭhawt ri hian Lianvunga beng chu rawn verh ta zawr mai le. Chumi rual rual chuan hma lama han tlan dawk nghal zawk a. Thawm dang hriat tur awm lo mah se inngaihtuah nawn reng a tum lo. Chutah zawng Zathanga leh Bulliana pawn rawn tlan ve nghal zawk zawk a. Lianvunga chu khan lo hle mah se, Kha keimah Zathanga, leisen tlangval ka lo kal e tia au lung lungin a rawn tlan ri buan buan mai a. Khatia hrangin a hrei lek sang chungah ṭan a han khawh ve kha, Khuangsanga chuan rawn hnaih chilhin a hrei chu han phih thlak sak a. Hrangi mang anga han ṭe ṭhawt rual chuan Khuangsanga chuan a chem phekin Hrangi bek tak mai a han hlap ta pawp mai a. Hrangi chu thlang lamah let thla nghal tawpin au leh tur reng a awm tawh lo. Dengi lah chu hlauh luat avanga dang sawp sawpin a thu zawi hnawk mai a, han au chhuak tur reng a awm lo. Khuangsanga chuan a han ṭham tho nawlh a. Nang mi che fa, kawmkar a rawn sei lian mai mai hian mite nui zatah min siam a maw? I thih hma ngeiin thil awmzia ka han zirtir ang che han ti a. Roliana chuan Dengi ka chu rawn hnawh sakin a kut pawh chu han phuar zui mawlh mawlh a. Hrangi tawlh thlakna lamah Lal fapa nen an chhuk leh lai takin an lam panah rawn tlan thawm an hre ta phut mai le. Mak tia an inmelh kual ruai laiin hnai deuh taka thawm an hriatna hnung deuhah chuan Zathanga'n a hming a rawn chhal ri chuan han hre zui leh a. A ngaihna hre lo leh mak ti tak an hawi at chhung rei lo te chu Dengi tan erawh hun hlu tawp a ni ve thung. A fei bung hum chunga rawn tlan Lianvunga chuan Khuangsanga te ho chu rawn hmu thei ta. Muang hlek lova rawn tlan pahin Khuangsanga chem han lek sang mek lamah chuan a han vawm zui fur a. A vannei siamin Khuangsanga darah va thawi kak hlawk a. Chu chuan Khuangsanga pawh tikat dawrin a tum a hlen thei ta lo va. Lianvunga hnungah lah Zathanga chuan a hming chhalin a rawn tlan ri buan buan mai si a. Bulliana pawh Lianvunga hnungah a rawn tlan zawk zawk mai nen Khuangsanga te ho tan chuan tlan chhiat ngawt mai lo chu hma bak a awm leh ta lo. Lianvunga rawn thlengin Dengi han hmuh chuan a ka hnawhna chu han la thuai a. An phuarna han phelh rual rualin Dengi chuan a rawn kuah chawt a. Chhuak em em hian a tap ta zawih zawih mai. A nghawng a uai tlat mai nen Lianvung atan pawh dim te lo kuah let ve ngawt mai loh chu tih theih a awm bik lo. Bullian a rawn thleng pawhin Hrangi chu han kuai rem a. Ko mawlh mawlhin a han sawi nawk nawk a. A ruai hian ani pawh a rawn meng ve leh nghal mai thei e. Zathanga rawn thleng ve chu a thawm an ang mai a. Thinrim a inhrosa kuk kukin an lal fapa te liamna lamah chuan eng emaw chen hi a va tlan a. A thiante ngaihtuah a rawn let leh lamah te chuan thingtuai ban rek tiat tiat te hi a han fik hmawk hmawk a. In chak lovang, ral lu pawh khai tawh pasal than lo kal dawn e a han ti kuk kuk a. Bul Lianan a ral thawl phawrh ah Hrangi hmai a han tih huh hnu chuan Hrangi pawh rawn harh chiang ve leh ta mai a. A bekna lutuk erawh chet pawh che tha ngam lo. Tlem an boruak a han zia awm deuh tak hnuah Lianvunga rawn ding chhuak mitmeng zet mai chu a rapthlak tak a ni a. Amah chik rengtu Zathanga meuh pawn a melh tha ngam der lo. Tunah zawng a nih nih kan ni hun ta, a han ti sap mai chu. A thisen zungzam rawn mar ṭalh ṭalhin eng pawh hmachhawn turin a inpeih chiang kher mai. Khuangsanga te ho tlan chhe ta pawh an rawn um lo tih an hriat hnuah chuan an han muang ve leh mai a. Roliana chuan, A eng aiah nge maw kan tluan lo viau zel ni? Beidawng zet hian a han ti a. Khuangsanga chuan, Hrep tak hian aw, a engah kher kher ka chem phek zawnga kan lo hlap tak chu ni. Ramhuai nu lah kut ka thlak leh hman ta si lo. He pa hi a thih loh chuan kei tal ka thi ang, a han ti nghut nghut a. Lalfapa chuan, Khatiang kha ni dawn tih kan hre lova tin ni. Khalai dai hnai maia kan thah chuan an ruang kan buaipui hah dawn lutuk a, hun thawl kan nei tura ka ngai alawm mawle. Thui tak an mahni in kan kal tir hnuah duh tawkin kan chei ang chu ka lo ti a. Mahse, khua lut vat ila, an rawn thlen hmain boruak kan lo siam a ngai a ni a han ti a. Ro dang neihna hun pawh ni hek lo, an kal zui ta hlawk hlawk a. Kawt chu atanga mual hnih leka liam an ni a, tukthuan bar hlim te a chhuak an nih nen leisen mipui pawn la kim vek a nia nge tih tur an ni a. Chung hunah Lalfapa te thian ho hmel phelh phung mai leh chem tum hum run chungah khuan rawn lut chu a lo hmu piangin mak tiin an thlir zui a. Dai lam an hawi leh zuk zuk thin bawk nen khuang sanga lah a ban ding lam chu thisenin a bual zui mai si a. Thil pangai a ni lo tih hria in Lalmual lam an zui zel a. Mualthana mite pawn Mipui chet danah eng emaw thleng tih hria in Lalmual an rawn pan zel a, an tleh ta hul hul mai. Lalfapa leh thiante chuan eng thu ngen thlen ni dawn teh reng ni. Lianvunga ten kawt chuan rawn thlen ve meuh chuan khawlai reh dup khawpin Lalmual an lo awm tuau tuau tawh mai. Khai le helaiah hian duh tawk leh phawt ila. A ngaithlatu zawng zawng ten min lo like sak leh theuh dawn nia. Eng pawh ni se, nang leh kei atan hian Pathian hi tha ni.